Jerry Michael Williams hi October ni somparuk kumsang khazakwa sumruk pakwa khan Bradfordville alo pianga a umi panik le anule Pathianin ancheng hawa apa hi bus driver ania anu Cheryl hi nopang omna athok chinani Mike hi nunkong bumbau takkara ronchang lian chawania anchung kwa an harsatve emawangin a unik chuan an high school fee an pek theinan ain hlo chau chinani North Florida Christian High School kalin Mike hian lekha athiam thei hleya Student Council President Terone Chawin School Club shang zomin football khelpo nuamatiin mechelaka po alarve hle ani polkwa ani lai chuan tleirol pakhat Dennis Merrill nen chuan anin tonga an pani chuan indaitin Dennis chu a chelovin cheerleader ania Mike la football player alawnia high school no pangten an lo suang to ang nun chu an pani chuan an chen ti ila kan soi swalawang mai ka shetu to phot chuan mitumru le thokrim tak ani zia an soi china zinga tho achanga zana muddon thlengin na athoka anupui mutnu thlenga zanrei tak thlenga na atho chum hi atam hle ani na athokrim boka kumkhata US dollar makta duai ni chu athok chuak zia ani ti chuan kumsang kha zakwa sumkwa pakwa arin her chuaka an fanu ma saberle an nei chun alo pianga Mike chuan thil dang zong ain a fanu chu a hmangaya a chil ani ber vandoi thlak takin an fanu piana chenga kumkhat nuwa Mike pa chu a borala apa bor nu hian Mike chuan life insurance policy ti ve a chatarin thu anupui Dennis nena chuan a shila hengai dan hi anei chan chu Mike chuan lo boral thut po ni se anupui le a fanu chuan har satna an to lo na ti ani he an life insurance by pui turatan hian an chian pa Brian chu an beta a Brian hi Dennis seted lai chian pa ania Mike chian chaber ani bok engi mopal thuta ti in life insurance poisa US dollar makta doi khat anda ta ani annu pa chu nu pa in ngei le in lungrwal takan nia fanu du tak an nei boka annu na chuan midang an mamo biklaw engkim chu akal tlwang pur mai ani masela engkim akal tlwang anga alan po hian a phena chuan engeng mobile na hi chu a omve nok thin bok Mike hian kumsom panga ani achang dai to khan dak hunting an ti mai varakle tui sawa pela ramchhuate asha chinin nuam ati thei hleya a chiante nen ani amo ama punni se waterfall hunting season aron thlen chuan ramwak turin a chuak zia ani December ni somparuk kumsang nia po hian inrin ni ani awangin Mike chu zingkara ramwak turin a chuaka chhun lai taka hoa zanlama anin nei kumrukna anupui nena lumantumani mase chundar sompani apel to po chuan Mike chu a ho thei reng lo maya Dennis chu ariru anuam theilowa ti chuan Mike pa chu a kol taringota Mike pa chuan Brian Winchester pa a kol veleya a chan chu chungko chen inzom na nget tak nei ania Mike chuan Brian pa chu apa angmaya angai nat wangani ti chuan Brian pa chuan Brian kol vele in an pathum chuan Mike ramwa na lam Lake Seminole lama chuan an chuak veta a Lake Seminole hi Tallahassee chimlam mel somnga vel hla omania voitam Mike hi akal to china boina atok ngailem lawani Mike pa le Brian ate pa fa an thlen chuan Mike motor Ford Bronco chu an hmua Mike ero mu tu renga omlo an ngai chu a chalo tlang hleya lui kyang vela te chuan Mike mu in bel sein an mit te chu an han lena longlenga achuang ani te an ringa ti chuan Florida Fish and Wildlife Conservation Commission nena Mike chu longlenga chuang mi bo angin an report ta ani police nena engatinge an report ngal mai lo kan te mai thaya a chan chu Florida Fish and Wildlife Conservative Commission thunei tu te hian an luyakal mi bo zon chu an kawa an nga wangania ti chuan thunei tulam chuan Mike chu an zongta a mase zanlama thlipui atho thu da wangin an zon na chu an chol shi angai phata ani atuka chuan zon na an thokle chena reilo te nuwa Mike chuan na longleng chu lui kama an hmuwa mase Mike chu an hmu vele tatlaw longleng chunga chuan Mike shotgun le asa chan na tur manrua te po alo oma Mike chu tuya atla ani an ringta a chan chu Lake Seminole hian thingbung a om nuala a chen chu mu thei an ni in aron lang chhuaka mase chen khat ero tuin a chim pilawangin longin a sotpal chuan
lungchunga mishing chu tuya atlak pha theiani Florida Fish and Wildlife Conservation Commission in Soidanin heluya hian tlapal anompo in nisari chungin tuin an ruang chu aron len chuak nge china vandoina tok an ruang mu chhualo hi pakhat po an lo umlo thuan soyani ti chuan mike po chuan vandoina atok ani chuan arwang chu an mule ngei in be seina an nei lian hleya mase maktak main nisari aliam hnu po chuan mike ruang chu tuin aron len chuak chuang lawani thunei tu te chuan mike hi tuya atlak khan ole chikhat alligatorin an ei emuni don le ti in anril ru aboi hleya helwia hian ole a oma ole chuan mike chu ase po ani ve thei thoti in an soya mase thilni thei ani rualin ole hian mishing lo ei tate rengponi se atak sapum chuan an ei ngai lawani ti in an soya mike taksa themle a thomnu themtal po an mulo chu thilmak tak zongani mike omna chinle arwang tak ngel po mulo chuan karni aliama heti lain sangaman chin pa pakhat chuan lek seminola hian hunting wader pani tuichunga lolang chuak hi amuta hlo maya hunting wader hi korle ke kor inzom ni in butpo a umtel ngeya tuilu tlang theilo waterproof ekania ti chuan thunei tu te hena pein mai kata aloni tak lovin atiani thunei tu te chuan kurchu an hanzir changa mase mai kata ani theina engma finfiana an nei lawa chu kor nei tu chu ole in abe ani landring heklo a chan chu thomno te chu a him piala ole te hian thasika mishing an be ngai lo ni in an soya mai ka baw tha hi December tha ania khovo layani awangin mike po hi ole in abe ani chu anring le te chia lawani mike bawa changa tharuk nuwa chuan tuithiam engemoza chu tuya lutin thil pahni an mu chuak tanol mai pakhazok chu mike kor chung atak salum le vot lo thunun tu adana aha kania pakhazok chu asapel phalna license le a kol phe khonwar ani thilmak deuh mai chu mike kol phe khonwar hi ala cha a tuinhwaya tharuk lai a chuan a that thei to lo shimshima heba ka hian a license po ala himpiala tharuk chung tuinhwaya license la himpial mai chu thil thei lawani tunei tulam chuan ngai dan nein heng thil mike kol phe khonwar le license te hi tu emo in thunei tulamin an mu ngei thei nan ada loyani an ringta a mike no pui denis chanchin soi velo kila khatia mike bautak nu khan denis chuan ator hleya media ma a inlan vakadu lawa interview tura somna te po a narfi thachak zelani Florida hian mi bauta hi kumnga an bau nuwa chau thia puan an ni china mase denis he chuan apasal bawa changa tharuk nuwa lek mike de certificate lak chho atuma mitam tak chuan makanti in mike nu ngei po in mak ati hleya denis hian mike bau chung changa hian criminal investigation nei tira du lo bura mike nu ero in achul ati ve thung hle denis chuan mike nu sheril chuwawin thunei tulam mike chanchin chui tura anorani vai chuan engtika ma antunu mule a phalsak to ngai lo thuwa soya denis hian thil thup ane nge ni akhosa zia chu amakin arap thak tak zetani mike baw chenga tharei lo te hnuwa denis chuan mike de certificate chu ala chuak theita a kangkam ti ti achengin denis le mike chian chaber brain chu anin ngai zong ti thomte a omle ta a kumaliam meu chuan anin karpo chu thublem lovin antilang ta hleya reilote hnuwa anin nei ta nge ani he thil hi engtin nge a thlen thei tin zona kan nei mai the October ni sombathum kumsang kha zakwa sumko pasari khan mike te nu pale brain le anupui chen tak te chu double date nein concert an chima denis le brain chu kar khata chuang donin an nupui le an pasal te chu kar khata an chuang don ve boka denis le brain chu tei hoin parka te chuan an leng duna ti chuan avoi khatna atan an pani chuan anin fop taringota mase brain chuan thok le khata thleng thut ani lo zale high school an kalaya chang to in denis nen chuan anin kara engemo a to thuwa soya concert chenga an ho nu po chuan phone an lein be chhun zom zela zan khwa te chuan anin bete china ni phone chuan zamorong kai tak tak te a in be chauchanin arukin pon lama te chuan anin muru china chum khat po denis le mike te nu pa chu chul mangin an zina mike shet ve me lo chuan brain chuan azui ruwa ti chuan zanlaya te denis le brain chu anin muru ta china ni denis le brain te anin nei nu hian kumsang ni som pani thleng kha chuan chatakin an la cheng dona
Dennis chuan Brian hian sexa edikani atia ambula chen chu hathak ati emawangin anin chenta a mase kumsang ni sompanga thleng kha chuan in chena le kha po aboi pui fel lavani August kumsang ni somparuk tlai kha chu Dennis ana thona Florida State University changchuan a in lampana in khalho atuma kara achut fel nu chuan a unaw nu bia in phone manga mache reilote nuwa a car seat nunglama changchuan thom aron chuaka a phodeu dor maya a sit nunga chuan Brian chu selai kengin alo chureng maya Brian chuan a phone man chu da a in khal chuak tur chuan atita a selai chuan tin rengpa chuan vinzetin Dennis chu kalna tur lamte ashila Dennis chuan Brian a thosoi chu a zom du biklo ti chuan CVS parking lot a chuan a car ati dinga Brian chuan Dennis nena chuan in chenna chu a kaltlang pui ani vai chuan ama nun na nge alak tur thu ina wawa atel lawa nun man adu lo zate chu ashila Dennis chuan onem taka bia in Brian chu a beng dai thei shama ti chuan Brian chu a chokapak na lama a thla leta Brian chuan kar chenga a chwa don chuan ngai damte adila police ne na report lo turin adila Dennis chuan a report lo tur thuina tiama mase Brian atlan liam nu chuan Dennis chuan police ne na arang lamina reporta Brian chu in ruk bauna kutin thak tumna le silai diklo taka man tumna awangin manania December kumsang ni sompasari chuan kumsom ni chung jail tang turin Wakulu Correctional Institution a thon liamania child ne ni chung jong hian voi khatpo prosecutor chuan maika bo chung chang reng reng a zot lova a chan po alang lo roma prosecutor le maika defense lawyer chuan inremna an siam wanga lo nia kidnapping awanga dam chung lung in atan lo nan prosecutor nen chuan inremna an lo siamani prosecutor chuan an rem siamna hian englok na nge a hmu ve ti hi chiang taka soilana omlovani courtin thutluk na asiam tu ka chuan press conference nei ania Florida Department of Law Enforcement te chuan Michael Wang an hmu thon puangzar tarup mai Michael Wang chu Gardner Road kong top lama omania an hmu na hmun hi Northern Leon marlama omania Michael Sailena khwa achanga melnga le kahla a omani ataksa achat ne to emawangin DNA ante sa changchavin Michael ni ti an chianga mani arwang hi October ni sompariat kumsang ni sompasari khan search team le uifing ten chirdiak kara an hmuwa Michael Wang an hmuti an shat nu hian maktak main Brian chu anin puangta a Brian a soidanin Mike nen chuan gas station a anin hmuwa luya chuan zuin longlenga chuan an chuang duna ain puan nu hian maineriat kumsang ni sompariata Mike anu pui hlui Dennis chu man ani velea manani hian kumsomli pariat mi ani Mike bau nu kumsom pariat na chau pui khoi tu te hi manania September ni somni pali kumsang ni sompariata child ne ania Brian tu stana kauni in thil thlendan chu kimchangina soita vekani Dennis ne na aruka anin kopachanga kumkhatle achan ve hnuwa chuan an pani chuan an kopuite ve ve chu da baudan an ngai to ta a an thutluk na chuan an kopuite ve ve chu longleng che solawanga nuna chan anga lantiran tuma an pali chuan luya kalin an kopuite ve ve tha chu an tumani mase Brian chuan an ngai to chianga a fatenu han thangut mai chu anun ron thak mama tin atum chu athaka ti chuan Dennis chu apasal da thatkunga apui donani Michael Brian chu tuisawa pelturin an ram chhuakanga longlenga an chuan lai chuan Brian chuan Mike chu tuya anam thla a tipal wanga Mike chu tuya tlahlum anga lantira tumani an roman angei chuan Brian chuan Mike chu gas station a alo changa anin mu nu chuan luya kalin anin zuita a longa chenga anem thlak nu chuan Brian chuan Mike chu athi chuan Pathianin thi Turin adua Adam chwa chuan Pathianin dam Turin adu animai athile adama kha chuan thuka nei lawa ka thiam lo ani vek bik lo atimau maya tuya anam thak khan Mike chu athi ngal mai lova a thei topin in hlo chwa atuma ti chuan tui chunga thingkung bung uma chuan Mike chu ain ham tang ta hlo maya Brian chu achia ya Mike ka Adam chwa chuan arwa manna a chevek don sia ati ngai na shelo chuan Mike chu aluwa aselain akap tangut mai ni ina soya Mike taksa chu tuikama nuk chhuakin akara chuan hlanga ti chuan kumsom pariat nuwa ataksa an hmuna ngei hian aphur pheita ani arwanga phum zo hian Brian pa chuan Brian chu arong kola ti chuan atha tak Mike zong tur chuan athok chhuak vele ta ani Brian nu pui hlui ke thi hian
trial kalpui ni ma hawin police te chu atho puya Brian le Dennis te chu arin hlela wangin Dennis rinena phone anin bia ka piangin Michael ka inthil ti kha ka sia ti ina soi thina hetia asoya piang hian Dennis chuan antho soilai chu athak dai zel ni ina soyani February kumsang ni sompakwa chuan darkaria che jury te anchut khom hnuwa thutluk na ansiama Dennis chu apasal Mike Williams athina ai nam hnuya wangin first degree murder manga damchung lung intang Turin court chuan achung thu arel tluwa amai ru chu ni kummai kumsang ni somni khan ai tor ni chuan ai nam hnoi ngeyani ti finfiana po a omlawati in first degree murder charge chu so sonadila ti chuan November kumsang ni somni khan first degree murder charge chu hli sakania amai ru chu apasal thitura aphiaru ka wangin kumsom thum chung jela ahun manangai donani Florida Women's Reception Center lama da ania Brian hi tol tha khe samsak anilawa achan chu Dennis chungchang le an phiaruk dan zong court ma apon chwa wangania kumtam taknuwa Michael Rowrell na dik ahmu theina chan pakhat chu anu Cheryl Williams hi kantilo theilawang anu malak na zong chu soilo maila anu hian beidon sandu lovin Maika khesi angin na angin voithum lai hon chatle ania shemna muturin an shemna an moza tur courtina pon hu chuan Cheryl chuan Maika tana kadu om chun chu Rowrell na dik pe kania hewang hian kumsom pasari lai chu ka nga kani ati